Voina kan movie and haule tur chu Matilda tini in kumsang kha zakwa somkwa paryata an lo release kha ani ka video te atop thlengam lo thlir sak turin ka ngeina cheu scene in channa chuan nurse room a note dana lo langin nurse chuan note chu pomin apa ave entira ti chuan note chu meichhia ani ti a hril boka scene dang le a chuan anu le apa Harry le Zinia warm ut te chu lo langin an note thar nei po chu an engkol dan tur chungchanga chuan an lo in hnial ve meka ti chuan an note chu kar hnunga chuan da in an fa upazok Michael warmu te chu lo amin athiam ang tokin a lo lom ve a an chung kwa chu lo lang le in an note thar po chu a hming atan chuanin Matilda tian wa ta ani Matilda kum hni mi alo ni chuanin mani to ka in enkula thiama mani in ti fai thom no in bel le ribon khim te chu athiam to hle a una pa chu sikula kalin anu chu bingo khel turin akala apa po chu kar shal turin achhuak vele ta ani ama chau chuan uncle san ta boka sin dang le chuan zana nia apa hne na library chungchang chu zotin apa chuan thil ho mai mai ani thu te in alo changa ti chuan Matilda I chuan library omna chu sha in ama vakalin lekhabu te chu achiara a hlimpui theile Miss Flips lo langin library ngak tu ania Matilda po chu mak atire ule ti chuan ni tin ina lekhabu hun theina turin library card ape boka Matilda I chu lo thang lian zelin lekhabu po chu ni tin chu athiar chhun som ta zela ni khat chu apa ina komzat te sheto lawin Matilda I chuan school kala hun ve to thu te chu alo soya anu bula chuan va shrai na nu chuan bungrua lo thlengdong song tu turanam lo awanga ina turina tizoka Matilda I chu alungai he atu ka chuan achung te thil chut chu ama zokina alo soidik zok zela wang chuanin apa chu athin rim hle a vakal ngai Naupang chu lo in rol lo tur le ama chu puiling ania adik zok thu chuan acha ashila a hau te shep maya ruma chona kharnan ta ani ti chuan atu ka Matilda I chu anu le apa ruma chuan lutin apa samti dumna chu samti warna in alo thak saka ti chuan apa po chu asam awarta heu mai an chung ko a kara an chuan don lai vel chuan an kota FBI mi pahni in lo en thla in tha te an lo lak saka ma se tha an lak sak ti reng po an shelawa ti chuan in Harry chu akar pat te chu motor hnunga chuan avada a an hoi kwal le ri vel thin ti chuanin kar siam na mun an thlenga afa te chu akar shal chin dan te chu shilin Matilda I chuan fair lawa ti em awang chuanin anin hnial le ta a angai te ang bokin Naupang chu in rol lo tu le ama chu adik zok thu bok chuan a hau le ta a Matilda I chuan apa lukhuma chuan super glue chu lo ta tin apa lukhum po chu restaurant a chuan atang thlata zana lo ni chuan midang in TV an en thup laia Matilda in lekhabu alo chiar bik ti apa in mu chuan a thinrim le a thinrim taka vakalina lekhabu chu po thler sak veka ti luina mangin TV chu en tir ta a ma se Matilda I chuan apawar mang chuanin TV chu atipuak ta dur mai atu ka chuanin Miss Agatha Chanchbul elementary school principal nen chuan in hmelshatin anin rem siama afanu chu school lu thir tuma atu ka changa school lu theiti a sha chuan Matilda chu alom hle atu ka school kalni alo thlen chuan alim em a school lava thlen chuanin chanthar panhi lavender le hortensia te chu vacharin anni chuan an principal chu a hlo omzia thu te Naupang ati dan te chu an lo shila hortensia chuanin Naupang thoi lo zwal phei chu choki mun hlo om taka akhung thin ti alo shil ve boka school ko chu lo lang le in Chanchbuli chuan an zirlai Naupang pakhat Amanda chip chu samsei taka aphiar awang chuanin thinrimin avai vira a thlo ta a van nei thak takin pangpar huana chuanin a tlaluta an lo hlo Matilda I chuan mak ati in a chong le ani ti chuan an class zirtir tu Miss Jennifer hani lo lang le in ani hi minun nem le zaidam tak ani a ti chuanin Matilda I chu in hmel shatir na te niin Matilda I finzia mu chuan mak ati le principal bula vakalin Matilda I chu Naupang special le
Paul de sang zo ka son pu apoi lo thu soin chanch buli chuan rem ti lo chiang hle ti chuan hola naupang te chu ko khomin mi pa naupang pakhat Bruce an ti chu ti luina mang chuanin kek tam tak hi a ei lui tir chiama Bruce chuan ei zo thei don lo nia hriat awangin Matilda i chuanin lo au phuri midang te po chuan an lo au ve a ei zo thei ta ma se chanch buli chu a thin rim le pekle ina a ho chuanin an kota FBI mi pahnih an lo om ti chu a hmu a in chunga a lu chuanin a pa chuan a ho tlai awang chuanin a lo hau le ta shepa an kota mi te chu tu te nge ni ti a zo chuan anu chuanin longzuar tu te mai an ni thuin a lo chang ve boka atu ka chuanin naupang ho chu luikyang vela omin ram lai til hi an mana no chunga chuan khungin an lu pui ta a ti chuanin chanch buli chu lo lang lein Matilda i chu classroom a lu ve man lo awang chuanin chokia chuan a khung ta deya mi sani te class a chanch buli lo kal don awang chuanin an thil tar moi zong zong te po chu lo hlia khu zo vekin mi sani po chuan naupang ho te chu fel taka om tur te tong mia lo tur te in lo shil ve boka lavender i chuanin ram lai tel chu no chunga chuan da in akal san te ve te boka Matilda i omlo ti sha chuan lavender i chu zotin ani chuan alo shil vata chanch buli shat lo chuan Matilda la chuak tur chuan avakal ta a Matilda i chu vala chuakin class a chuan a thut tir le ta a chanch buli chuan atui ina chuan ram lai tel om ti renga shilo ti chuan a tong mek lai chuan Matilda chuan a pawar manga no chu titlu in chanch buli oma tak chuan ram lai tel chu bok tarun mai a hlaulu tukin thing na sa box si chu no pang ho chuan an lo nui na sa hle a ma se chanch buli chu thin jim le pekle sin dang lo lang le a chuanin Matilda i chuan hani chu a pawar te hmu tir atuma ma se theilo an ho konga mi sani chuanin a tet laia a pa le chanch buli te nen an om ho chin thu te a pa chuanin a duat thei zia thu te chu shila ma se a hnuwa a pa chu a boral ta ka wanga in a chua san thu te le ama om tak thu te chu a shila ti chuanin mi sani ina an chaw zai hnuwa chuanin chanch buli te ina chuan an vakal ta a ti chuan a ruma chuan kalin mi sani pa chu a thalak chu hmu in a hming po meknas ani ti Matilda i chuan a theta a ano telem po chu vakal nain khoi an tum lai tak chuan chanch buli chu a ron ho ta thut mai ti chuan a ina lut ruan omani ti a hriat vela chuan a thin rim ta em maya man hmo takin an zong ta a van nei thlak takin Matilda te chun chuak man hlau ina ho chuan anu chuan FBI mi pahnih chu lo ompuin apa po chu a ron ho ve ngala Matilda i chu nasataka hawin ma se Matilda i chuan apa warte man chu enchina du wang chuan apa chu aina sa hauzok tur chuan an tili a apa chuan hauzwa zelin kongka chu kharnan tamaka apa warte chu man dan zir zelin apa ina haulai te chu angai tu a ti chuan apa warte po chu control thiam to in tu na chuan a hmang thiam to hle ti chuan a hnuwa FBI mi pahnih chu va hmu in an kar chu apa war hmang chuan ati lir saka va zui vat turati in an kiset po chu alak sakta ani sin dang le a chuan zan ani a in ko ta chang chuan a chanch buli chu Matilda i chuan vati buain a sana te po chu a vai virtir ta vak maya chanch buli chu a thalak a hal saka a thalak aya mekna sa thalak chu a tar ta a chanch buli hlaulu tuk chu ina chang chuan tlan chuakin ma se Matilda i ribon sen khim chu a hmalo mai atu ka chuanin Matilda i chuan mi sani chu no telem le chocolate chu pe in ma se mi sani chuan a hlau thon pui le a chuti lai chuan chanch buli chu lo thlengin no pang ho chu ko khom tur le thupoi mo tak puan tur ani thu chu a ron shil ta a anuwa mi sani chuan Matilda chu hlo thon thu shirin ma se Matilda te chuan apawar te chu man thiam to wang chuan an entir vela mi sani chuan in mak ati hle chanch buli chu lo thlengin no pang ho chu in tlar tur shilin ribon sen po chu an lek chhuak ta wa mei tu ta nge ti shil sha ta ngai to lo mi sani lo dangin aban re ka man saka ma se rang takin apai thak sak le wat
Matilda i ava khoi don lai tak chuanin Matilda i chuan apawar hmang chuanin green board ah chuan Miss Hani pa Meknas ang tak chuanin thu aziaka naupang te pawh chuanin an lo chhiar rual dual dual mai ti chuanin chanch bu ti chuanin a hlau ta em maya Matilda i chuan apawar hmanga a soi sak tan ve lai tak chuanin atuta a ma se van duai thak takin mipa naupang pakhat chu thamin tukvera chuan a thlo chhuak ta a ma se Matilda i chuan apawar hmang chuan a lo thlo lu tir lian a lo hlo chanch bulit naupang te chuan ei tura vomin school atang chuanin atlan bo ta wangwang ani sin dang a lo lang le a chuta chuan Miss Hani le Matilda i chu lo om dunin ei turten lo aya ma se nu le pa te chu an pem to don awangin Matilda i chu ron try an tuma man mo takin an thil ei te chun khung sak sok soka ma se Matilda i chuan lo du lovin Miss Hani bula omjok du thu te chu a lo shila fa a lak theina lekha te po anei vek thu le an phalani chuan Miss Hani bula thei vek thu a shila Miss Hani po chuanin abula omjok tura du thu te po chu a lo shil ve boka apa chuanin enge mamo an neyang ti te zo chuan Miss Hani chuanin engma an nei lo thuin a lo changa ti chuanin lekha po chu enin fa atana lak theina lekha po chu an jam ti saka an anu le apa te po chuanin an sign sak ve ta ani ti chuanin Miss Hani bula tu chuanin Matilda i chu an hnu chhia ta a an ni ero chu an khwa atanga hlataka pem tur chuanin an kal ta wangwang ta ani ti chuan sin dang lo lang le a chuanin Miss Hani le Matilda i te chu hlim taka omin an in fian vela Miss Hani po an skula principal lo ni to in a school chu tu manan chwa san du lo wang chuan an hon bil zel boka Matilda i po chuanin a powar te po chu a man angai to lem lo ti chuan an pahnih chuanin hlim takin an om dun ta zel ta ani